Pasalțha Rualkhuma Bung somni pakhatna zikpui chu apumna chuan ati chaw to hle maya Rualkhuma po amang ang takzet to a anupui amangai em chuan apeilo san mayang ti ahlau takzet ani Rualkhuma po ina atom ni leng zaka zana lo ni a chu zana chuan zikpui po apumna azia chho vele ta hle maya tui takin amu hil bor maya an chung kwa chu an lom tlang tak zet ani kola ni aron chuaka Rualkhuma chu leka puisa nga chuan ading wanga belle ram ngolam chu athira ni sari lai mai pon po chuak lava in chung dung chia a han palton chen mai chu aning hle ni ngei turani in chunga aluta asilaya la chuaka ashufaya zikpui po inzia omlam alo pan chho bok nen belle ngolama chuan wa harpa a sapel chu atum tarana anupui mangai em zikpui bula chuan ipumna inzia omlama pan taboka vo inchu kan chua khar mai ti angka ti dewa a hanti a zikpui chuan va chua khar to khai heituk inchu ka tho nuam phian mai ka ngai to omlavania I chua wana a film khurla o ti indam dia ina lo changa zikpui po chuan tuk chuan chu tui ti takin a eve ta a Rualkhuma chu belle ngolam pan chuan silai puchungin a chuak ta a pona chuak lo rei ta boka nuama ti hle maya a thoveng tariau te chuan a hria a salian thamka po tum lem lo chuan belle ngo chu adai lut ta a mung lian le a ho te chuan sate e kho chung chu an luta kang mun chanchin an chia du ang te an Zote Rualkhuma chanchin chumung lian a chuan anga event bik hle maya ama kutzal nge ya tlom chu atum ru ta hle maya ni sate ek chu an chua san le thua ya kang mun lam chu an pan ta a kang mun ram kor ruam hun birula ya chuan ria buk an khwara chuta tang chuan aruka ral rel chu an tum ta ria buk an swa zo chuan an han thu ha dama mulian chuan anaw te pathum chu shwa hin chinchang she turin kang mun khwa chu apan pui ta a khwalu nan al eng bok nen fe ho hun lai vel chuan kang mun khokot chu asira chuan anaw te chu atom pui takhara Rualkhuma po belle ngo chuan awak thawa vashit ram arle vari ho te chu apal tlan renga a chola hal ta dewa a thang kor ruam lam chu pan thla a thlen thak chuan zo tui thiang vot rai mai chu tui ti tak hian a handot khola du to ka in hnu chuan lungpui chunga chuan a thuwang wanga a vai bela chuan vai hlo chu han benga azu khuta laya ni sari zet ram chuak talo chu ngo hnuai kordam lungpui chunga thutte chu nuam tariau hian a hria a hadam songa anupui mangai em zikpui la ngai tu om em ni ina she to lo boka rilrua hel kam nei lem lo tak chuan lungpui chunga chuan vai bel beng thumlai azuzawa mana alakal lo na mual lampan chuan a pen chuak le ta a mulian ale anaw te chuan fekal ho an rem hun chu an lo ngak tarana fe ho tur an om to lawang an ti hnu chuan kot chwa lama chuan an chuang chuaka mulian chuan kho en lai nge ya khwa hi mu chian ka du ani khwa pan chhavila khodai zela mi mu lo turin kan rel rozel don nia ati a chutia kal an siam tan le tur cha chu an hnunga tang chuan milo ngak te u kan ho rualang chu mole ti o chuan ati ding chata anni po chuan chang lem lo hian an lo ngak taringota a aw tu pa chu kal hnai zela a mu chian hnu chuan an khomi hanni lo ti a shengal wata poyan ni ti po chiang takin a shengala a chemken chu hum het rau rawa ma se odam thlap hian kha khwalo lu intu memni khoya changa local nge inni ti in han Zote munglian a chuan khwa hian zan khatlek ria inlal kan lo di lang chu kan tia inlal hian a phalang chu mo heilen chim lama tangin kan lo kala tong pai deuh hlek chuan a han ti a chu pa chuan kan lal chuan a hnar hau lawang che u tiru ikalang u a han ti a
chuti lai tak chuan mung liana kol hnam chu atle chuak zoka chu pa chu le po ti man lavin athil phur nen lubung mok chuan le atlukhur tangat ngata mung liana chuan alu chu akhai nola anaw ti hne na chuan arwang kha kong thlanga hian pai thlara u kanin sa seng ri mayang nga ahanti a anaw te chuan ami tha ruang chu kong thlang lama an the thata nola an hnu thupa zelin an buk lam chu an pan le ta a mung liana naw pakhat chuan enga tinge kha pa khai tha khera minron zui nge yang le ahanti a that lo mai la ral kan hnai ti asoi dona minron zui thawang kan hnu kan thup tha a kan omna chinan she hau lawang ahanti a buk lam pan chuan an kalta zela Rualkhuma po aman mo lem lo boka ni suk chen or ani chuan sakhi chal pobahlatin ko chwa chu thleng ve chi a kalan siam le chan cha chu leya thi sen bonwai le chem lo tlabal chu amuta a sakhi puak chu leya ngat dota chu hnu ma chu uluk tak hian han ena kong thlang lam ni ma te chuan thi sen tharlam tak far thla thwa chu amu a makati ru kher mai thi sen far thlanwai chu chui thlata a thui po kalma chuan mishing ruang thingzung tlukar kara lo in zep tut chu muta a rang takina pan vata ruang chuan lu reng lo pulo Rualkhuma chuan ralan hnai ni nge mai ti in amit chu thin rim nai na khat nga la ruang chu pom nola konglama a chhopui ta nga la a thlen chuan tunge ani ti chiang takin han thleka lu anei lo awang chuan tunge ani a she thei ta mai lo na asa zungzunga na chuan a mutira na vekin a khu le a nu ma chu han en kwala khwalu chi lo nu let le mai chu a muta nga la han chui zuya an nu chu an nu chu a top le tlat mai si khwalu wata arang lama zui chu thazo kin a shia a miruang chu kalsanin sakhi chu hne takina pobahlata khwa chu tlan hli rina panta a ina thlen chuan apa lal thanjinga chu athil mu dan zong a shil ta veka lal chuan ka khomi le sa ani nge yang mo thi chu rol rala minron be tuman omani nge yang le tlangaw pa man mo takin han aw te le tunge ramkal la holo ka pasalçha te ron ko khom nga la ti in a hachanga thial ba papa Rualkhuma chuan kapa ko chwa lampanin ka zuklet le ange khwa min be tumin en thatu te pan ron in tir theya a hanti a lalpa chuan I thian te pahni ka ron zui tir don chenia ati a Rualkhuma chuan zikpui hne na chuan engei lo an a hanti zeta zikpui chuan ka ngai to omla ve ka pumna podam vek to ania film khurle ang che o ati a Rualkhuma chuan anu pui a mangai em chunu sakin ole chemteinu ti in chu a chwa san zui le ta a lal in kota chuan tlangwal ho chu an ron thlan khom ta chaka pasalçha man chunga chu lal ina man mo takina tlan lu ta lalpa hne na chuan lalpa kan thir deng fapa seliana hi alo lam kal aron la ho hau lova ani theyangem kan ti devani a hanti a lalpa chuan ruang zon turin kal ngal vat bula ral veng kha inda ngal bokang cheu ka khwale tui chunga kuthak tu chuan a phu tok shemna a mumolang a hanti zuya valrual te chu ruang zon turin a thenan kala a chen ral veng turin an kholu khan mun hi ale kho chung mun chen khata chuan an insem dar ngala Rualkhuma po thian te pahni an ron thlen chuan thil om dan le hnu ma a mu dan chu alo shil zungzunga ko chwa chu kalpelin mun birulaya chuan an biru ve tarana valrual te ruang zon turan thlen chuan an han en chianga seliana nge chu alo ni an thinrim tlang khermaya alo thatu te chu an chia an lo bor hloma ruang zon na tur hlang te an siama an zon hota a Rualkhuma te thian thum chu khwa athim chawani to mai bok sinen ralveng an om thawa wang chuan an hole ta phota zan thim hnuaya han zui po du viau ma se
an hnu hmuh tur a awm miau si lo awang chuan khawilam nge an pan tih a hriat si lo khawvar ruala chet chhuah tu an tum ta zawk a seliana ruang chu an lumen puya wal rual te chu an mahni zon thewa an thinrim tlang kher maya hun engemaw chen khoral muang tak ni thin kha tuna chuan nu naute an ral chi in an chi aizo le ta si lalpo mithi ina chuan a kalve a ding me vin thu a han soya ka khwale tui kutthla ka ralula ka alu hial min lak sak tu le ka khwale tui ti thlabar tu te chu damin ka chua hau lawang lo lungai lo ula lau hlek su pasalcha tam takin nei te hi khwale tui ta na nun na hlan ngam ve kan nia sin mithi chung te ka tor pui tak zet chewani a han ti a kola lo eng chan ta a Rualkhuma le pasalcha zalu ta ho chuan mi somthum rual zet te chu an kho thir deng fa palu lak sak tu te zui tur chuan an thok chuak ta a kot chu an thlenga arwang omna atang chuan uluk tak hian hnu chu an chui chan le ta mun le zwalin hnu ma chu an han en le a Rualkhuma chuan a ma tlai lama hnu a hlo na atang chuan uluk takin an chui zui le ta a thil ti swal tu na chuan hnu an lo thup kim seng lo muliana te kalna hnu ni nge tur chu Rualkhuma mitfing tak chuan a hmu mai ta hau lo mai an leira tol na ro an lo vur kim lo a hmu chuan pasalcha zalu ta chu ashila an chui zui ta nga la hnu chu thup ve veaw ma se an thup seng lo khurpui lui ruam lama an kal ti an hria chuan chulam pan chuan phim khur takin an kal zui ta nga la Rualkhuma chuan mei khurim a hret tlat mai a thian te ho chu han ti dinga mei khurim a hria thu le phim khur le zwal turin a han chila phim khur tak chuan an kala mungliana te kalna hnu ma po chu chui anuam ta hle mai hnu an thup to lo bok nen chak zok chuan an chui thei ta a Rualkhuma chuan ma a hruaya thangshima chuan a hnunga azuya pakhat hnu mathar lam bik deuh hi oma Rualkhuma chuan an lo en thlave thawani ringin chan an lo kho ve nge po a ring ril ru ta hle maya pasalcha zalut a hnena chuan u zalut he hnu pakhat hi a thar lam hle mai man hmo taka tlan na ani hmel a leira tleu sen sundan a hian min lo changle thei tlatania a han ti a zalut a chuan ani hmel hle mai kan film khuranga ani hi ati a kor ruam chu an lut thlatran ani ta der maya Rualkhuma chuan midang chu ding turina kutina hanza pa keima in ka zukkal masallo kange ti hian min lo ngak ro u ti le kal chu a rual ngala thompo dim lem lo chuan akala thuipo kalma chuan kor ruam zol laia buk lo inzar chu a hmu a abiruwata a han thlek ngial pontu ma hmulo an lo chang nge ni a ring chuan thom dim lem lo chuan an hmu thei lo turina in sa seng le ta a thian te bula han thlen chuan uzalut in sem darila khulai korzola khwan buk an neya buk hi I hualang u min lo chan hlok zongin nun na kan hlok nual palange a han ti a pasalcha zalut a chuan an nau te chu a sem ta zungzunga anin sem dara buk chu hual turin an kal sang ta hloma mungliana chuan en thlatura atiranaw pakhat man hmo taka buk lam ron pana hmu chuan thil omdan chu a hre thiam vata anaw hnena chuan min ron chui zui ta ngei animo alo ti vata anaw tir chuan mi somthum velan ni alo ti a mungliana chuan kan lu sei hmel chepa wang shep kha ani duangin kan chetam theidon talo kan lo kap turani chan mun thatak siam ngal ro u keini po somlai kan nia lom chuti za chu kan mang thak theyang zamlek su ang cheu a han ti a an in sem dar ta ngala mungliana le anaw mi som te chu korkam lungpui lian deuh be chan chuan kang mun pasal tha te chu an lo chang tarana kang mun pasal tha te kal thom ni om tak an she phak to a ka nan ala hlabok si ti a chuan kang mun pasal tha te thom chu an ding tatlat mai an silai te chu an hum het sau sawa mungliana chuan kan buk hi an ron hmu to ani nge yanga kan mi be te hi ral rel thiam takan ni vengat mai
min ron bo mai hau lo atiril runau nawa silai hlo chu thun mai thein in ring ula ti in anaw te chu a hril chhawn tir zela rin ai taka an ron lan har ta ka chuan an beingam le lova an chin santa emo an ti man rum ruma chuti lai chuan atira thom an chat na lama chuan thoma ron om le ta chulam chu an thlir thapa kangmun Pasalçha rual te po a hual tur ten an hual fel tu ang ti hun om vela chuan buk chu phen tur rem changa piang phen pa zelin an hnai ta shet sheta Rualkhuma te chu atira an kalna lama chuan thang shimale ral bilanen an kal thla a thompo an dim lo an mel ma te ril rulak pen chu an tuma mauro te chu an rap tliak ropa an mani ero thinglian phen pa zelin an in son zunga munglian ten chulam ringot an ngai to lai chuan an hnunglam le sir lama tang te chuan silai ron puak ta zot mai le chulai ruam chu silai puak ri ina khatta na tuar che thom chuan a zui ngal thata munglian le anaw te chuan kaplet ve ma se alo chang tu te zok chuan ka fu an nei tlat lo bumin an om ti chu an che chiang ta anaw te panga lai nun na an chan ta der mai silai puak thom chu are le ta taka Pasalçha zalu ta chuan inin pedon nge kan kaplum vek don cheu a han ti cheng chua ya chan na mu chun chu alam hoya silai puak zui ngal thuai chu ani maya a in phen na thing hong chu a per chuaya thingnoi per chuan thingnoi per chu amita alu thata Pasalçha zalu ta chu shep tak chuan ti in a che thata thang shima silai chu puak thuaya munglian na pakhat Pasalçha zalu ta kap tu chu a chhip he khwam khopa silai mulut chuan le po ti man lavin piara la thon liam ta ngal Rualkhuma chuan e hiaw silai ka iwa thiam vele ti ina thian pa chu nu iwar vara munglian chu amang ang ruta kher mai anin tam hle ba ka an hual vek to boxi him zodon chuan in chetalawa a him theina om chunnia shat chu a au chwa pui ta ngala Pasalçha inom nange in Pasalçha Rualkhuma in ti kha lo tel venga mani chuan ani kha helai kalau thlen pha na chanani a han ti chang ta fol maya chu ozet chuan Rualkhuma thinlung a chun ta zak mai Rualkhuma chuan tu chunge mo ini le keimin ma chon tuma helai mun ron thleng chu eduani shim chuan ron pen chuak ta che atiram ta mak maya Pasalçha zalu ta silai chu ron puak to ta mungliana luchung chia lungpui chu a khem per ngal chaka Pasalçha zalu ta chuan in pe mai ro I omna po ka sha chiang viau chu ani lom ni aron ti zuya mungliana Pasalçha ro thapset po chu aphu ve zok nge a ke hi poi Pasalçha sale ral ma azam ngai lo milu som thum la to kani ngaye Pasalçha ta kamin ma chon ngamani chuan karon pen chuak emang silaya min lo kap don ti ani lo chuan a han ti a Rualkhuma chuan Pasalçha takin le nangma chau lo chuak lovin inaw te po lo chuak ro se keini chuan in chunga thalfang kan thla hau lawang a han ti a mungliana chuan engtin nge karin theyang ni min lo kap ula in bula thu soile tur chuang po kan om to nang chanral rai po ka thlang zoke nang ni po in thi venwal nge yang a han ti a Rualkhuma chu api ruknal changina pen chuaka ke hi Rualkhuma Pasalçha thanzinga sale ral ma azam ngai lo huai ho te ponan hlau fapa kani ngaye lal fapa kani na angin tu man thalfang an thla lawang ti ka tiama che ti in lungpui chunga chuan amilulak chem ne na ding chuak tawang maya avoi khatnan a hming le apa hming chu a chal ve ta mungliana chuan anaw de chu thalfang thla hau lo tur chuan a han aw thata ani po chu bi rukna chang chuan a chuak ve ta a midang po chu mu nom mu chakin an tomna achang chuan an lon chuak sap sapa mungliana chu aron ding chuak tawunga palian hanglam kutbor cha zek thi alo ni a mel te la chu thalo ve bok nen zong mel ni om maya moi ani a
biang le om te chu a ser rang ning nung boka a mel enjing ota changpo chuan Rualkhuma tan chuan an hu phur pui ru tak zeta Rualkhuma ero chu pa mel le pumrolen na chuan ati zam ve chete lo mai po ihnar lian pa helai thleng hian kemin ma chon turin lo kalmo engwanga kan khotlang wal fe ho kha alu la ringot nge mo in ni le nangni poi ho wanga kan boi hnem zia hi ishelo nge ti in a changa thial rapa amit mudum fia kal chuan mung liana chu amel khai maya mung liana chuan poi Pasalçha te swat tu hidam rengtlak ini love luzuar tu te lu chu kalamai zel intlang wal po kha aring aron rolani kha ilu kala khuna silaya ka zui kan ni lawang ti ka soi thei ho lo a han ti a Rualkhuma chuan kalu ila ni phot chuan in khwa in pan wanganga kalu po in lam nge donya tin lu sei khwa hi aru karalin in ron bei to turani lawang ki min tiam theim tu man kutan thlak zui lawang che kalu ila theilawani chuan ilu hi nau pang ka chai ti ranga iruang hi ching hnia le si halte chowa kan hnut chiang inaw ti ero kan lalin ro arel sakang a han ti a lungpui chunga tang chuan in thazo ti hria tak hian azuang thanola mung liana chu panta ngala mung liana chuan a hma alu sei Pasalçha pian nal thler thlor in khai thizai mai kal lai chungun takin alo ena abula lo thlen hnai chuan amit meng chu chiang takin alo en kala amit menga zamna reng mu tur omlo amit mudum fia tak kara thinrim na me al hlep a mu chuan engtine mo hian amur era ala wang ni chuan a she si lo aril ru ti pau khavin ke Pasalçha hi ka zam ngai lave ti ina infuya lusei Pasalçha kha ke ma mung liana ti le Rualkhuma bo chu arwal ngal thuta akol nam chu avai ngal fuwa a Rualkhuma Pasalçha tuan tha inrina ta cham ngai lo po mung liana kol nam chuan a om a hnute zon chu vai kakman ta tlat mai midang chun lo che thata mung liana chu rang takin a person le ngala akol nam vai chu Rualkhuma chuan a mu mai bik lo alo euzoka a ngong chu vai chelin a om chu a vai thler ta tho kha ani a ache swal te ukher mai le mung liana chuan Rualkhuma oma changa thi sen chuak chu a mu in nawa ilu chu kalange yang le avoi khatna po hei hi ania an soi ang ema Pasalçha chuan rang chu ilo ni lo top hi a han ti a anui zui huwa a chutia mung lianan anui so lai chu rem changa la in Rualkhuma chuan kani ve o ti pa in mung liana chu azuan ngala leya thlen rual chuan rang takin abing bilet phei zuya mung liana khup koilai taka chuan amilu lak chem chuan asari no ta chaka rang takin a thole ngal wata mung liana chu ama alen angin a orol po aliana a khup Rualkhuma na safu rual chuan a rol chu a chwa thota midang tan chuan anatwar o chu arap hial ta ve ang abai zui ta suya ading on tatui mai Rualkhuma chuan ivanui rei lo vele hanche vele ta che a hanti a chutia Rualkhuma na hanti chu athin lo rim kher ani kha a mel te chu mu theina dur ngal khup maya amit meng te la chu apong pur maya athori huama chulaya a mel in thlak dang lam lai ngat chu walrual chen khatte chuan an rap hial ani mung liana chuan inunna ka zo ho lawang ti pa in Rualkhuma chu aron bo buana Pasalçha ro rum mi te hlau ron ti taka akena po chu a shelove moti mai turhian a chuan te chu la tharawa a kol nam chu avai fuwa a Rualkhuma ta ni ro a khu pa sa sak chu changkai hle thungsi mung liana kol nam vai chu alo perhlat chan zunga ataksa le ban te chu athi vele zak zel boka mung lianan atha deuh chia ti rual chuan Rualkhuma chuan mung liana chu a hnai let ve ta thuta
chuti rual chuan a ke in mung lian a khupna lam chu an tlaw zui ta ngeka ari rop maya mung lian a chu thal ta huanga a khup chu dom ngal vong vonga Rualkhuma po a hnung le bana chuan thisen a chuak ve le zai zaya thisen chuak a hmu chuan thisen chu atilum thar thara a thin rim na chu ati zual sawa poi zong lian hmel chepa heti lai thleng hi min ron pan ani lom ni poi soi lo lu la lo khan Pasalțha dik tak chuan min ron ma chon mai ta che thoro zong lian tlulai lu kalangai lavania a hanti a mung lian a chu o chuan a thina tirim nge mai ma se a ma ding hi mina mai lo takani ti a sha chiang le zwala a khup wang chuan a du angin a tho mai theilo a kut le lam chuan a in beng kanga theilo chuan on tui hian a ron ding ta a mung lian a chuan nawa karin ai tak chuan I chuan po that zek hi a hanti a Rualkhuma chuan chong lo khan min han be le watte katha iti za thar tlat mai ngai no be na nei mia lo zoi thop sat chuan a lo ti a mung lian a chu thin rim kher mai zong lian ti a hwat na chan han soi zo kila a mel hian zong an em wang hian a tet lai pon a chian ten an lo chai china a lo thang lian na ama apalian bok nen zong lian ti in an soi zui ta zela an upa po in a hwa zia shelovin zong lian ti in a lo ko suala ni oma alu chok sak mok mai ani ome a ming po soilovin zong lian a ti in an soi mai china chutianga soitu te chu a hriat chuan a zuwa ngai hau lo a hriata tu man zong lian ti pon an soi ngam ta lo re ani mung lian a chuan a kol hnam chu alek vu a zong lian min ti tu te lu lak lovin ka chuwa ngai love ti in Rualkhuma chu bo le a han tuma ma se a khup chuan a kalpui thei ta tlat lo leya chuan che thotina thu sob le tanul maya Rualkhuma chuan zong lian pa Pasalțha chu I chuan wa fum ta ve han chang ta che alo ti wata mung lian a chuan nawa Pasalțha na mai lo takini hi I ma a hian ding zo tur ka she hau lo kalu chu la ro le zong lian ti chuan kalu ilak nu a hian min soi zui lo turin ka ngen chi a chan chu ka te te a changa min chai nom na tun thlenga ka ming aya lar zok ani wang ani poi Pasalțha mung lian ka ni kanaw la dam te hi min zo asak sham la an lal hne na thudik tak thlen ngei ro se kan Pasalțha te phuba chu kan la thei talawani ti thlen bok sela poi Pasalțha mung lian chu lusei Pasalțha ma a Pasalțha te thi in a thi ani ti in han soyang cheu lusei te nen hian remna sawi tan lo nei nge te u ti in alu chu akun ngal nga ya poi Pasalțha chu a mela ro rum ai ma in aril ru chu atluang ani ro hi Rualkhuma chuan atiril runa nawa hei chen ama tha tuma local po ni ma se anun lak sakher chu chul ta berina shelawa mung lian lam chu panin akut chu apea akai thota a hei chen kalu la turin iron kalani a I hlo chamle ta si a ilu chu katan lak nge turani lalfapa kani na angin kapa pon arem ti nge karing nang le inaw te nun hi ka zuang a hanti a mung lian a thito tura in ngai chu aming zaw ko ka makti tak hian Rualkhuma chu a en vunga lom ti sha takin aron nui chhuaka kan nun min zu awang hian kalom tak zetani ka thei ngil le ngai to lawang cheu a hanti a mung lian a naute an ka hlumlu ero an laveka an taksa chu mun khata leilai khwarin an phuma Rualkhuma chuan tikhan in thei angin in chom ho ula in lalte bula chuan thudik tak in thlenanga nangni le ke ni hi kan in kara remna thlen tu ni ro se a hanti a mung lian a chuan lom thu a soi mola an lalte bula le an in kara remna a omto nge tur thu soin mung lian a chu thingtoi holin akal bai uya an kalliam thlengan thlir ta a Rualkhuma po ahliama te ramhnim dam doi an bel saka kholam panin an ho ve ta ngala
bung som ni pakhat na a top ta e kan thon thu chiar min lo ngai thlak sak tu ten fakna lo om kha khongai takin min lo en tluan sak sham don nia